le tuna chuan balhla HMIN dan awlsam kan soi dawn ani balhla hi dan in ang lo khop mai a chuti rual chuan balhla na tan hian man ro chi hrang hrang kan mang thina balhla HMIN na tan a thaber mai chu hei vok chobek emo ar chobek emo hi mangila a chunga a up thlana ti chuan HMIN awlsam em a ma khan kan dawn ni chuan tui leihu masakha chuti tu chunia ti hian rap chunga kan da to mai dawn ani reilo te a balhla kha min thatak le mel moi taka alo chuak thei dawn ani coin ka channel la subscribe lo ti khan milo subscribe sak le vekula like ti kha milo pek sak bele cheu dawn nia ole balhla hi min awlsam tir kan du ni chuan mong thatak angaya bang thlen lo chu min lutuk thei lo ni ti ro kha chu kan hriat a thau me